A movie in tan na chuan no for me chu alo langa video game khel le school kal chu ani tin na ani ni kha chu library a kala penfis ti lekhabu a chhiar lai chuan lekhabu chu ran eng thutin khovel danga a teleport daya chuta match lo chuan an samon ani thu an lo hrila a han hoi kol chuan ama ang mi pathum hi a hmuwa rem short hero madu yasu spear hero izuki bo hero te an ni match pakhatin an lal nen ai hmel hriat tira lal chuan an ni ho an samon na chan chu hrilin an khovel chu wave laka chan chuak tura an du wang ani thu a hrila wave swarm of monster ho chu an ni the four cardinal hero te chawin an hne thei thu a hrilani the four cardinal hero te tampui turin lal chuan a warrior thaber ber te chu a ko khoma shield hero chu hero dang aya chaklo bik nia an hret wangin no fumia team ni chu tu mai in an du lawa van nei thlak dawin maiche pakhat mi ni chuan a team a tel ve chu adua team member pakhat che anei wangin lal chuan hero dang ain coin a petam jok ani an vai chuan ram chhuah chu an tan ta a an ram chhuana monster balloon ti chu thatin absorb a shield chu level 2 a in apani minin weapon zorna hmuna a hroya no for me chuan weapon dang man atum chuan attack soka a legendary weapon chuan alo danga min chuan dora amar man to ber chu la in no for me chu leiturin atia shield hero ani ti po hrechang to lovin alo lei ve maya restaurant a chuan cholin min chuan akianga zan hun mang turin a thlema no for me chuan alo hnarani atu ka chuan no for me chuan ai equipment zong chu alo bo vek ti a hmuwa thil om zia zo tura mini room lama chuan atan ngala gat ho chuan lo manin lal hne na an hroya hero dang te po lo om vekin mini chuan short hero hnung atangin no for me an a ruila ya swalui atum thu alo soya ani chuan dot ani thu le mini chu engwanga hetial thil ti nge ani ti alo zota medu yasuan a amar lei alo in bel ti a hmu chuan a chunga thil thleng chu a hrethiam ngal vek ani aril ru chu na hle in a khovel lama thon kir mai tur chuan angena lal chuan hero pali te an thi vek lo le wave ho zong an tha vek chi in a thon ho thei thu in alo changa no for me chuan ga tho chu namsonin wave ho zong chu ama chawa a tha vek tur thu le an puina ama mo lo thu a hrila minima chuan a poisala nei ho chu vomdarin nang sumdu nu atia kopuya awa kol lai chuan weapon zor tu pa in lo khoya tuma no fumia mita chuan khongaina a hmu wangin ani na thupna turin pon chu apita zok ani no fumi chuan monster balloon ho chu a bailea a body chu level 2 a kai ve ta ni chung atha monster ho chu khopuya hral turin akala chuta dor nei tu pa chuan monster balloon vun somni man atan kopar coin pakhat che pe in bum atuma no fumi chuan lo hre thiamin zirtirna a pehlakani ani na a impom thiam to a level up tura aram chuana a damdoya tan tha leaf chu a hmuwa a absorb hnup chuan leaf seal thar anei ta ni chung leaf te chu man to zokin a zor le ani ni khat chu somhang pathumin no fumi chu soman tuma ani chuan alo baile ta somhang pakhatin aron attack na chu asil manga alo indang chuan power chak tak chu ai release a somhang ho chuan shield hero ani ti hria in an tan cheta ni no for me chuan a shield chu monster len deuh nei thei turin ala chat tok lo ti chu a hria a doctor ekman chuan a pui thei thu le atan thil thadeuh anei thu hrilin chui tur chuan a thi a